Awle hei tunah hian thiannu RP ka kan lawk dawn a ani hi Aizawl tanga rawn chho a ani hi rawngbawl in a rawn kal a chuan hei laphe to hi ka duh a tia kan lei sak a chuan ka va peng a nakinah ka rawn inhmu dawn a ni a fel khawp mai ani hi Aizawl ah pawh khan M_D_M ah program kan zuk neih khan min lo dawng tha em em a min lo dawng sawng tha em em a. Ti hian ih a bulah te min thut tir a hei a fel khawp mai a vlog ve chin ange ka thiam ho vlog hi. Hi. Hi hei tunah hian thiannu nen kan inhmu a Aizawl ah pawh min lo duhsak a hei tunah pawh Champhai kan inhmu a hei chu kan inkawm chat a. Nupa te pawh kan ang alawm. Hei la phi tauh te min lo min lo pe a ka lawm lutuk ringawt. Champhai kal manah thian nei man a awm e hei la phi tauh. Tuk zingah kan haw dawn a, zanah khawbungah kan kal dawn a chuan zan khawbunga kan kal zawhah kan haw dawn ni. Umm hei thleng in ni phawt se. Bye. Aw lawk aw lo ve lawk. Ngai dawn lutuk che. Thlir tute chi bei ule ka bulah hian RP a awm a ani hi Champhai a rawn kal a engti turin nge in rawn kal hrim hrim. Champhai ah hianin. The Leprosy Mission chapter an hawng thar dawn a chutah chuanin zai rawng bawl turin ka lo kal. A ni, nuam in ti em? Ti e, Champhai hi chu nuam ka ti hrim hrim, ka kal ngun tawh maw Champhai hi chu min sawmtu te hi ka hnar vak ngai lo. A ni, vawi zak nge rawn kal tawh? Vawi nga vawi ruk vel niang. A nuam i ti em Champhai hi? Ti lutuk ringawt, nuam lutuk. Nia, hei Aizawl ah te khan tikhan kan inhmu a, MDM program ah te tikhan min lo duat khawp a. I chungah pawh ka lawm a, hei Champhai a i rawn kal pawn hian kan Pathian zarah kan inhmu leh thei a, nuam i ti em kan inhmu hi? Nuam ti e, i fel lutuk hei thil te min lo pe a, la phe tauh te min lo lei sak a ka lawm lutuk Ambrose a chungah a. Nia kei pawh ka lawm e, hei duh aiin khua te chhiat avangin ka chhuak vak thei lo a, chu bakah inchhungah buaina neuh neuh te a awm avang hian duangin thil ka lei tam sak hman lo che a, ah min lo hrethiam la, mahse i duh pakhat chu ka tih hlawhtlin sak theih hrim hrim che a. I chungah ka lawm zawk a ni chu. Awle kei pawh ka lawm lutuk e. Chuan engtinge hma lam hi engtinge in kal zel dan tur tunah hian? Zainah hian khawbungah kan ti dawn a, khawbungah kan kal dawn a, tlaiah kan phei ang a, phei a ni em? Chuan khawbung program kan hman zawh ah hetah kan rawn let phei leng a chuanin zan kan riak ngan a tuk zingah kan chhuak dawn. Aizawl lam panin tihna a mi? Aw Aizawl panin. Chuan ani program chu tihian ih. I nei ta dawn lo tihna a ni maw? I nei hrih dawn lo tihna a ni maw? Aaa nei tho e, tun thla chu ka awl a, thla leh atangin ka nei leh. Nia nang chu i buai thei sia hei zai pawh i thiam a, hei zai pawh a nung tha a, nia kawm pawh i nuam a, i hmel pawh a tha a.